Ole amasain vena kenglot collection chanila tangin kalawlom le vek acheu voin hi date ni som pakhat June sang ni som ni panga ania voin ni a hian hei vi mal som tluangi pu biak chunga fanu me ni som paruk vel khan delia tangin loknoa na thok turin akala apa nen hian anin bethin ani amai ro chu tun hnuai hian apa hian a betlang thei to lova anmang angkhop maya lo hmel hriat le a chinchang hria inom chuan minlo hril hram teu kan lawm hle ang ti in thu an lo post ani vi mal som tluangi lo hmel hriat te kan om chuan an chung te hian number hian lo da lawu na in hmel hriat hnai te a thian tha te chhung te kan om ani chuan arang lamin an chhung te hril hre theila alom om khopang ti kha ka channel kal tlang hian kalo soi ani tun lai hian bo te engemaw hei thina lampang pawh ni sela tam khop maya tunlai khawvel hi tha tawh lova hengah hian zorami puite kan pim khur le zual kha pawimawh khopin ka hria a tin mizoram pawna zirna wanga kalte le mani chhung ko har sana wanga omte pawh tun aya kan pim khur le zual kha a pawimawh dawn ani ti kha kan lo soi ve du ani chu vimal som tluangi pubiak chunga fanu me thla tangkhanin mu ani to lo ni om tak ania hei hi arang lama mu le mer hriat te kan lo om ani chuan an chung te pubiak chunga te hril hre theila ti kha kan lo soi ve ni e